chibai leve kule tun tum chu tata BS6 LCV fall omre hlei thei lo an tia an buai puina sato emema chumi chu en turin minron kowa ka hman lok thei lo zawka chumi fall chu poimo emema kan han en ho chin don ani ti chuan motor hi han start chin taila chabi kan ona huan motor khu kan start ta ni chuan MIL lem le check light kha eng zel ta kha achangin motor pickup te kha thalo thina hei hian boi pui rei to ve viau ani hmel nei tu te hian chuan computer a in chinila fall hi mi khu injector fall khan ta ni hei hi mai midang pon lo en tirna satto hmel viau an soidan mangin nei tu te hian injector atte sa a thaveka chumi nuwa ECU an ring hela ECU an thlak saka chati chung po chuan a dik thei chuang lawa ECU po chu kan pelet le an tia an buaina hi a rei to hmel viau mea hemi computer a fall kan nen hianin fall hian enge soya tum ti hi chiang taka en thin hi tha hle mea khimi khi injector fall len ta ni khimi lo pok hi injector fall hi tam deuh oma kan en chin lokang kita P201560 tang hian injector fall thla ni ta veka chuan hei lo poi injector fall hi la om theuh ta ni chuan khing zong khi injector fall ani thavek bok ta khimi khi injector hi le thil danga po fall om hianin fall hian khoilai hi nge soya tum ti hi sensor te a enge moli lai han thlang ngot lo deuh khanin han en chian chin deuh hlek thei thin sela chu adu om viau mai ni ti chuan keima ni hote kanin zirbel zel nan te ka han soya nia keipo chutiangin ka thiame ka tina lampang ani lova mai ro chu kan thil lente kan in zir chho zel kan hma kan son chho zel theinan khavel kha kan soi lok ania ti chuan keipo in fall kan clear a motor kan han start khan rei lo te a hana ron om le nga zel ani a injector kha computer tanga MD test kan ti khanin no electrical fault ti kha alang tho box sia maro chu fall kha start tanga rei lo te a hana ron om zel box sia injector kha kan reset ta ni chumi kan reset atang chuan fall code kha kan han clear a chumi kan clear tang chuan kan han start le po khanin adik ta mei ta puan kan start ta khu RPM po kala MIL lem te khang zong kha check light te po bu ta vek ta ni ti chuan kan han start to hnuwa fall kan han read le po khanin khu there's no confirm DTC in ti to ta khati zong khani le phot ro